Engtin nge ka sawi thiam lo, ka rilru hi a khat kan dam chuan kan la siam leh dawn ang. Aw umm inrun luih hi thil tha lo ber a ni ka hrilh ang che. Ih inngaihzawnna inkarah inrun luih hi maw nupa inkarah pawh ni tho. Inrun luihna hianin thil tha lo zawk a hril zel a, a thlen zel thin. Chuvang chuanin ih inrem ih kan inrem thei thlawt lo ni pawn hei thil hi fel takin ih decision kha siam ngai a nih chu. Engtin a kan lo inthen dawn a nih pawn maw tha takin inthen a tha ih inrun luih zawng ang kha chu a pawi thui ve thin a ni chu. A chhan chu kan lo induh ve vekna kha a la reh thei chuang lo maw ngaihzawng neih vang khanin kan inkar kha a chah phah chuang lo. Chuvang chuanin in inrem thei thlawt lo nih chuanin engtin ka sawi ang? Umm in la in nangmah chuanin i la duh reng a, midang i neihsan thei lo a ni maithei. Mahse ani chuan a thei tawrh aw, a thei. Mahse nangmah kha a rilru chuan i lian ber tho dawn. Mahse ani chuanin a haider luih che, a haider luih char char thei che. Ani chuanin. Kalsan mai rawh. In la mai thei, in la mai thei mahse Pathianin i tana a ruat a ni lo anih chuan i kalsan mai ang. I tana ruat anih chuan a lo let leh dawn tho tho. Mahse Pathian hian kan tana a ruat te hi chu. A kal bo tir ngai lo. A kal duh nih chuan kal la. I tan a aia tha a lo dah kiau te pawh a ni thei. Kha kha i nghah fan fan a ngai a nih chu ka nau. Chu chu ka sawi thiam dan a nih chu. I kei chu ka let tawh a nih chuan ka kir tawh ngai lo ang kha nia. Ang tlat ila, mahse Pathian hnenah inhlanna hi a pawimawh, a pawimawh eng kawngah pawh ka tih tawh kha. Ih fel loin tling lo ber pawh ni ila, Pathian kan hnaih tlat chuan kan lamah chang nge nge thin. Min kalsan ngai lo. Inngaihzawnna kawngah pawh hmasa berah Isua. Diki kan pa John an milo bye bye aw bye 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 aw i comment hi ka chhiar har deuh mai thei milo hrethiam ula aw umm milo hrethiam zuai mai dawn nia ka lo tawng tui ta mah mah a. Han zawt la, awi he he mihring hi tunge a nih ka hre khawp ang. A rawn tlak hnem mah mah a ni e. An chhinchhiah lawk ang e. Mi sawiah hian buai lo phawt mai la maw? Ngatinge mi dai entir nan tu pawh famkim kan awm lo mahse kan thil tih sualna zawnah hian a rah bi tuk tun awm thin.